Hey, bazar Telhawng an zor kha. Vai takin kasila kasfuma. Ko si it ani ko kakata. Chuanin tui te bin kan bol don ani. Telhawng chu thiang hlim taka kan sil hnuwa. Kan han chuma kan chum chung hi min som ni ania. Theni chuanin bazar an lei ang kha an sil faya an Siam ni maro chu min kha min tak hi atui zokin ka hria a min taka ka chum hnuwa khan kan han bol don ta ni kan bolanga chuan a man ruwa tur chu hei sa khutiza khuni a chuan soda po thir fian chini thir fian te chan ve ang vel ani sa hi chu thir fian te khat le chan ve vel ang aniang chu marcha nen chi nen a chino tun tum chu kan chawhme siam a chir hian kan tel don ani chuan chi kan telanga soda kan telanga marcha ro chuan sa khang ho kha kan telanga ti chuan Telhawng kha tui kang chia min tur khan ka tia a chan chu a tui kha a tam chuan a ti hang lo ta a he tiringot hi chuan a tui thei don no wangin ba bol kan thil bol te bai te kan bol bi khi kan han bol don chuan tuisa hi man ngei tur ania a tui po a pot phat ko thil bol ani awangin chaw that ngai ve ta hi a chung hi a al kan do don awangin hetian a pon lang hi a mai thil sakhal ani awangin a chung hi al mai lowa chete rei lo te kan chuangang kan han chuanga ko sa le ching al ko a in rem em ani ti hriat ni chu a khuan sia a rim a mui rum mai ti hianin enge Telhawng ti chunga hianin chi te marcha te achino te khatiang ho kha soda ti mo alo lut don ni kan chorok ro kan ei ringa kha chuan a chung kha kan ei zongin a tui tak thei lo ta tui le don so lo chu ei chawhme mui lam te chawhme ngai kan han me ngar hian ka enge ni ka adang lam dai han ei hian cho ei hi ati tuya kan chawhme me ngun deuh te po hi anin om do lo ta chu tiang tan chuan Telhawng he an lo tangkai ve ka ti hian atok te rani tui hi suak mai la luang tur vak om don to lo